khatna ziak tu Prince Nick Gemini 3KP rin le ring tu ni na kan hriat chen lo awangin rin na konga hian kan boi fawa saidon point kan soi hlei thei chuang lawa huna mol mang takin kan han ring ve ngota ringe kan rin ber kan soi cheng thei bok si lo kan rin ber kan soi thei si lo chuan rin kan nei lem lo ti na chuan ni le phot maya camping le crusade na te po hian othum de dutin in lan mai ro ring top mai ro an han tia thutpui te an ding ta mo tia chiang mang hlei rewin kan han ding ve ngota mani ti solte kan ngai tua Yesuan hna mitui tlapur chungin kan in hlan vea Yesuan hna sual nia kan ni hriat tatele kan hlan hnuah chuan ring ve hle in kan ni hria kan in hlan awanga min lo pomin niin kan hria huna lo kal zela ti sual zeuh zeuh chang kan tun chu soilo thian chimi tan chuan an bor bor na tham lo thleng lea kan in zoom thei lo ni atam zela rinna konga kan boi le thin rinna chu enge ani rinna hi kan hriat fulo awangin thil kan vati ve te hi rinna emo kan tia then khatin ke mani in kan varin sham sham ne hi rinna emo te kan tia then khat chuan ke mani hi rinna emo kan in ti tlata thil kan vati that kha rinna thil ti emo kan ti tlat thin rinna chu thil bei sei te hriat chian na thil hmu lo te hriat fian ania galatia bung thum chang somni panga chuan gal nima sela tuna rinna alo thlen nu hian tin kan hmuwa rinna tak zawk chu chunglam atang lo thleng zel hi rinna tak ani Abraham le Moses hna thulo thleng kha rinna ania chu thu lo thleng anga an chin an chia khan ring tu ania rinna lo thleng zawkin a che chu tir na tak hi rinna thil ti chu ani Abraham an pathian a rinna thi chu pathian in a filna arwat sak hlawa awan kaina turlama hian a soi ngai lo reng reng ani mihring atanga chhok rinna hian van min thlen zo lowa kan ring ve top mol mang takin ka ring bur ni mai kan ring sham sham ni hi ani mai lom kan lo ti ve thin na hian om zia ani lowa ring top mai ro kan in tia rin tak chu thil chiang tak ani thata wangin hriat chian lo po chu kan ring top thei chuang bok si lowa rin top dana kan hrek lo ani pathian atanga chhuak rin lo thleng zawk hi kan van kaina atan alo tok reng zawk ani